voina chuan the Westward movie kan en chunzom lenga episode ma sa khan mon ki king tharawin underworld lama pan thule sutra tharaw ziowi mihringa chanle le thu kan thli kho towa a chunzom na chuan in peina rap thlak tak hilo womin dragon putar chak tak mai khovel puma dragon piak ma saber le chakber ancient dragon anti chuan puithiam le zirlai te lo be meka le tang chuan monster tam tak hian ko chuak zui bok anua ma nge chuan kon be phein ba chia chuan alo dang let ve a ma se ne lo hle u chinga po chuan kon be ve le a ma se ol sam takin alo that the ani puithiam po chu lo in ring ve le ngala ma se ni po chuan a hne lo hle putar chu dragon in siamin bailanga chuan alo be ve le a ma se voi khat po khoi fu ve theilo ani a then te ho ruang let nuai chu sutra thlaraw ziwi khan lungai takina ron pana voile khata ron har chuak thutin chung song song chu amu mang fe kalo ni atuk zinga chuan puithiam le naw te chu an kal chun som le a ma se ziwi chu alungai melin amu mang khan a ril ro la lu renga ataka ron thlen nge a ringa ni a then te bula omzel chuan an vai chuan an thi pha ringa an bula tanga kal khan dan chu ngai to ta ni an kal laklo lai chuan bailanga chu ron ding thuta ni thum chung engma elo an kal to wangin an rila tram to hlom hle lo nia demon om tamna ram hnuai an ludo na wangin an chol hadam phot lo chuan demon te chu an ma chon then ring lo ani chulai muna chol hadam phot chon tumta zewi chon ei tu siam chu a thiam hle thu ron soin a magic mangin ei tur tam taka siam chuaka ba chen a mu chuan a hlim hle ni ma se a ronga wang chuan an ei du mai lowa bailanga chuan relo te a lo ei zo veka wangin midang chuan an ei ve tana tuyan ti hlom hle zewi chuan sutra chu khovela thim le eng in le yang in buk to ka siam tu ani thu a soya ama chu sutra thlaraw ani angin atlai ma nge ya om na mun panga ya ale le fatangai thu a soya baji chuan lungai lo tura lo tin om na mun tura chuan khoi thlen fat tur thu lo soi ve bok ma se zewi chuan tu na tang chuan ama akal to tur thu le ama kala du zok thu ron soya dragon lal fanu chak takani wangin ama invent thei thu soin a thin te chu kal san ta ni bailanga chuan ngai tu hle ya ma se master chuan lo dangin zewi na du thlan na siam ama zin na du thu chu za sak turin bailanga chu lo khilani van lam ron lang lein mok le thian te mai mai in van an chok boi thei chu emperor rathin rim hleya pathin te tan thil za thak takani thu a soipok sa zena chuan lo changin sausi dragon pa leisa monkey king an tan tir thu kha engma khel ve lo chan emperor chu zota ma se emperor chuan a thutluk na engkim midang khel ve vek chi ani lo thu lo soin puithiam le naute mai ba ka phatsan tu rula ya po chu an tha ngai thu a soya sutra chu an lak let le nge nge ngai thu sa sin a chu khilani sa sin a chu lungai mel taka chuakin Emperor Mizo chu adang ta reu hian a hria
kum tam tak liam ta lo lang lein rulai akha sazina in suazirpui a partner berani thina tunga chakjok khret tumin anlo in beichin le mek ani Masenin netok ema wang chuan Masenin netok ema wang chuan rei takanin be nu point chakzo kanom theilowa Emperor chuan ron choltirin an pahnih chuan a chuang hleya van vek him tura chu tiang mi chak pahnia nei chu alo memem thua ron soeni an duty chu van ram ven him aniangin sazina chuan emperor thusoi chu zom zela tuma Emperor thupegang chuan sipai thren khat thlang chuakin sutrala le turin puithiam le azirlai te kalna Davis petlama atir thaveta ni chuti lai chuan ziawi chu ram hnoi thim taka ama chona local meka chu mun chu chhum leivak chaimem lo hian hual vekin ziawi chuan a hlau hle ni anua chawak pakhathiwa muin eitur pe ka tuma mase bulvela chuan chawak tam tak lo om vein sahelai chi an lo nia ziawi chu an be zui bok mase van ai thla takin bailanga kha ron thleng ve hlawa chawak ho chu ron darin puithiam le zirlai tangte pon ron thleng zui ve ngala ziawina ma kala du lai le achak zia thua soilai te kha ron soi chuakin bajen en chuan sa takin an nuya sahelai chi sawa hna theipe ka tumte chu an nui zat hle ziawi chin sum thei to lowin ama kala du chan chu ron soi chuaka amu mang sozong te chu hril vekin amu mang chu mu mang satlian ni lowa lo thleng tik ngei dona hriat na ne ani a thian te thilo danom chun chu ama kal chona ni arin thu a soi bok masemong chuan malam hun chu tleman thak dang lam mek to thu hrilin an mani berporin lo chuan an thil tuma chuan an hlo cham ngei tur thua hrila ti chuan an zin kong chuan zo ho le ta ni baje chuan wukong le awa ron soi chuakin a master chuan wukong a chu kong diklama kal to thu hrila awo omzel dan tur chu hriat bik lo thu le sakora channa spell chu reitok tak chunga dan sakri thu baje chu hril bok chuti lai chuan isi dragon palaisa antal neina pui bera chuan dragon clan ho chuan awo chu lo phur betin a chungthu rel an lo tum meka apa isi dragon lal chu awo zo chunga chuan a lungoi lowin a zak hle ni chuan tal neina hmuna chuan south sea dragon lal le a fa te pok han lo om veya south sea dragon lal chu a thom ring ber ni in thil thleng zong zonga khan awo chu mo puwa a thian tenen south sea dragon palace an be thu soin thile hliam tam tak anom pha a fa pa pakhatin nunna chan ba ka pakha zokin amit le lama chan pha phubalak na awo chu ti hlum venga ya phutani dragon tribe member te ho po chuan south sea dragon lal chuan thlo playa awo chu ngoi mai theibik loin south sea dragon ten monkey king thlarawan tan tir thule pathian te puina manga dragon zongzong obbe vekan tum thu te cho soi chuak veya Tianu mountain dragon te pathian ten an be chan po south sea dragon king chuan ni thu ron soi chuak bok awo zo u po chuan south sea dragon ten monkey king thlarawan tan tir ngai thu chu ron soi veya south sea lal fanu awo lingi po chuan monkey king tharau chan chuak tur chawan local thu ron soi vein awo zo chu anun na zo sakram turin ang ngen ani mase south sea lal chuan athil ti zongzong chu dragon clan te ta na ti vek thu soin dragon clan bo awo zu wai chuan ama chu rin tlak jok thu a soya midang ho po chuan awo chun ring lo zok ani apa chu ron tong chuakin ama daya lo thilo chan awo chu zota ama wanga sawa in hliam lai te kha ron soi chuakin aunau te mizom takan ni to laya ama ti mol pho tu ringota aladam vereng chu poeti thu a soya awa po chu insum thei to bik loin apa chu na ma chia sial thu le afa te ipon azom na ada poi mozok thu ron soi veya
apa thin rim chuan awa chunga chuan a kut silin a chungthu chu dragon clan te rel tur chuan a kalsan ta ni chumi nuwa chuan an kor tho tu pa chu ron ding chuka awo zo chu atuk chan hulama ti hlum turin a chungthun rel ta ni South Sea lal chu awo lingi chunga chuan a thin rim hlea apa ngai do dala wang chuan zilin North Sea dragon lal fa panen ai nei tir tur thu le thilan ti fel vek to thu a khel zui bok anu dewa awo lingi chuan bracelet pakhat thialo zong buai hlea rei tak nuwa chuan mu thein hun kal to lo lang leya Dragon Tribe Academia umlai ni in aui na ban phun ngai na takati chiat saka wangin alo lungai hlea apa ne na va soi chuan apa chuan chu teng thil ho mai boi pui lo tu chuan alo tia afa pa chu tran zokin an academia athiam thei polani wangin lal thatak alani arin thu asoya aoligi bracelet chu ben thlak sakin a training a rilru pezok to tur chuan a hilani aoligi chu rilru na takin lui pakhat kama hian avakala abuloka chuan mi then khat hian awo chu chuan lo soi sa ale khabu chu tuyan lo pai sak bok aoligi chuan a classmate ten an ti du da dan chu apa khil turin atia awo chu chuan apa khil ma se egatan ma ti don lo thu soin zalen taka ama du dan kong zo zel chu thanjok thua soi bok anu alwa chuan bracelet pakhat hi chara awolingi chuan moi lo ti ema wangin awo zo chuan a peya chumini tang chuan awolingi chuan thupek zom reng loin mani du than nain kan kalve the ni ti khret chu pha ni awolingi chuan a rilru siam felin awo zo chu an ti lum ma ngeya chan chu fa ta tum ta ni Gercha bi chu lak sak thei hlawin an zong kual ngala ma seng tin mo gar thau chu bi ruk san thei hlawin awo zu an tan tir na kong khar chu va honga awa chu zalen thei ta ni ma sen tlan bo thei main awo lingi chu gar thau hian an lo mana awo po chu ron nek khluin tanin an tan tir le ta ni chu ti lai chuan Zewi khalo mu hil le meka amang chia ataka lo thleng tur ni nge ya rin chuan alati boi zel thina ni mel hle underworld lama u ko ngaron lang vele in mithitla rauten a energy mayal chu chu sakan ron tuma Maseu kong chuan olsam takin alo hne theya anunga guide loading an mu chuan chung thlaraw ho chu an tlan cheta vek ani chung guide te chu mi thithlaraw hroi tu ten nia an dam lai chan chin engman hre to lo ba ka an lan dan point ang veka ming big pon nei to lo ani an hren na te chu ti bo vek an nia ti chuan an na chu rinom takin an thok char char thei don ani guide chuan u kong chu thil thei hil na lei lama pan puya chu lei chu zo chu thei chuan apik non le thei don ani an kal konga chuan Peter thlarawan hmuwa chung thlaraw te chu thlaraw bo tia soi thinin an thi ti chun lapum thei lowa an pian non le thei lo pha bok ani thil thei hil na lei chun vathlenga azo chuak thei te chuan an hrenan hlo vek dona ma sen piang non le thei don thung ani ma se hun takan zo chu thei lo chuan underworld chuan an mania life energy om chu a hip zo sak vek tur thu u konga chu khil bok u konga chuan kai chu zo na zot le in engwanga lei chu zoa piang non ve mai lo nge ani zota engtia nge chu tiang na chu tho to azot bok ma se kai chuan a chan thei lo thu so in tuai moi nam hing dik taka khilte ni lo chuan chu tiang na chu chatuan in a thok reng don ani
wukong chuan a puina wang chuan lom thu khilin ani na diktak khachuak turin ala pui ngei tur thu atiama mase kai chuan thil theilo ani thu lo sein le zo chuan a khrena zong a hlo vek tur thu wukong chu khil le a mase wukong chuan midang angani velo thu le monki king ani wangin athutiam chu ti hlo tlin ngei tur thu khila le chu zo tan ta ni mase thui taka kal nu chuan lei chu alo tam ema wangin zober tu ra khreto lowa mase me al hlom mak tak hi wa muin chu chuan konga khil don ni nge hian a khria chu me al chu zui zelin episode 5 chu top ta ni